Awle thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Hei vawiin hi January ni 11 a ni a, BCM Mizoram tan chuan Missionary Day kan ti a, chawlh ah te pawh puan a ni a, chuan eng nge hei hi sap upa leh pu buanga thlalak a ni a, vawiin Missionary Day a nih angin he video tawi hi ka rawn dah ve leh lawk a nih chu. Chuan Thirtute min lo ngaihthlak sak turin ka lo thli ka lo dil chauh a. Hetah hianin kan hmuh ang hian Missionary Day ah hian Sap Upa leh Pu Buanga te Zofate tana an pawimawhna hi kawng hrang hrang a awm a, hetah hian rawn tar lang a. AOB min siam sak tu a ni a, zirna bul tantu leh sikul dintu an ni a, Mizo Grammar leh Dictionary siamtu hmasa ber an ni a, Bible letlingtu hmasa ber an ni bawk a, Biakin hmasa ber dintu an ni a, Pathian biak inkhawm bul tantu an ni ni. Chuan. Mizo tawnga Pathian hla siamtu hmasa ber an ni bawk a, Pathian thu zirna bul tantu an ni bawk a, Mizo zinga ringthu hmasa ber siamtu an ni bawk a ni. Mizo tawnga Pathian thu sawi hmasa ber an ni bawk a ni. Hei kawng hrang hrangin kawng riat laiin an rawn ziah tar lang a, hei lo pawh hi pawimawh nata tam tak an an awm a, sap upa leh Pu Buanga hi chuvang chuan vawiin ni chu an day a nih angin he thu hi Ka rawn dah lang ve a, video tawi te i lo en ang, enge day nih na chhan. Missionary hriatrengna lungphunna hmuna hun hman a nih chhan Dawrpui Kohhran Upa Rokam lova chuan hetiang hian a sawi. January 11, Sangkazariah Sumkua Patia Pu Buanga leh a thianpa Sap Upa Changchil kai an rawn kai a, kha kha kum za leh kum za leh 22 chhung chu chanchin tha lo thlen ni a ti a ni a, sorkar pawhin Missionary Day a ti a, a ser a, vawiini thleng la ser a ni. Amaherawhchu Synod-in hemi ni hi William kha ni zawk e tiin an thlak a, chuvangin Synod chuan an thlak ta a. Amaherawhchu History thil a ni a, Synod chuanin anmahni pawl ngaihtuah danin an ngaihtuah pawh a ni maithei a. Mizoram history bik en chuan he mini hi chanchin tha lo thlen ni a ni. A hma hian Sangkha 71 ah Pu Thangliana ten Christmas an hmang tawh a, Isua chanchin hi tlabungah an lo sawi vek tawh. Kar khat dawn lai an hmang tawh a, 1972 ah Captain pakhatin Chhiahpuiah he mi hmar lamah hian an lo hmang tawh a. Chumi hnu daihah 1991 ah William a lo kal a, chu chuan Pathian thu mission a din theih nge theih loh tih enthlatu angin a lo kal a. Vanduaithlak takin a hawng a thi ta a. Chu chu kan pi leh pu leh kohhran hruaituten hre vekin chanchin tha thlen nia an hmang lo a. Nga ti teh thut emawni kan Synod hian Zoram mipui zawng zawng pawh rawn lovin a lo ti ta a. Amaherawh chu kohhran thu chu kohhran thu ni kan hriat lo a. Dawrpui Pastor bial erawh chuan he. Chanchin tha thlen ni January ni 11 1994 hi kan tan a hlu zual a. Kut hnathawktu ten an thar. Mizoram Missionary Day vawi 31 na January ni 11 inrinni kan lo thleng leh dawn ta. He mini hian zing dar sarih atanga dariat inkarah BCM Headquarters Compound Serkawnah chanchin tha thlentute avanga Pathian hian a lawm thusawina hun hman a ni dawn a. Mi zawng zawng hemi hunah hian lo tel turin kan sawm a che u. Hemi ni vek hian BCM Archive and Library-ah a duh apiang tan Missionary te sul hnu nileng a en theih turin hawn a ni dawn bawk a ni. Mi zawng zawng lo kal vek turin kan sawm a che u.